Mizoram khotin maya hian in Hrâng tia han soi deuh hi chu a awm fur awm e. Then khate chu fi an hnuar Hrâng leh lo te pawh an nianga. Then khate ro hei chu a Hrâng chiang khop mai han ti tur chi ve renga thil mak le danglam tak tak mi hrang hrangin an hmu le an hriat na in te an ni ve thung tlat maya kan ton ve lo ania wanga oi lo ngot chi la ani lo nam pui jok te lei khuan in Hrâng chan chin soi tur chu an nga thin khop mai in Hrâng ro ro po an hran dan in ang lo nuk lom thina chumi khami thla chu ani nge yang tia han pu chan tur nei po soinual tur awm nge yanga mase tun tuma chuan chung jinga pasari te chau lo soi ma saila adang chu nakin lamatan o niang tin in Hrâng vek ani wangin atho pui soi kher to lovin aziak tu hming chau karon tar lang mai don ani ka thian pa te in Hrâng a kan riak ziak tu nd ke zar zo liana he ka thian pa nen hin college kan kal dun thina kanin kom ve na sang reng thin viau nge a an chung hi pali chawan nia anu le pa le naw mei chia zong an ni maya an in hi mi in saksa an le ania a in nei tum sa te fapa hi he an in hnuai hian alawin ok hlum to a in nei tu te chuan an fapa in ol hlum na in a chen reng chu nuam an ti chia lo nge tlom deuh main kan thian pa te hian lei tira an ni chung hian a chei that ngai lai te chei tha in an lua ve ta ani soitong khan an in hi anei tum sa te fapain ol hlum atang hian soi neu am fo maya ka thian pa hi pathian ring bur mai chi ko sanin mang tak paphok ve tak mai hi ania an in hi an lei na zat an zo po in thlasang discount ania kan lei tlom lutuk ati fiam thu mai thin ka thian pa ro atui vak lo thung voi kha che sang hi kum khanita in ka hria apa te ho zong thingtlang lama an pi le pu te tlo tura an jin do na wangin ka thian pa chon ria ka min soma dik tak chuan an in hi soi neu am fo wangin ka phur te chiam lem lowa ma se thian ten min som ve ta na chu nial ka tum bik lowa ka thian pa hian an ina thom eng mo an hriat te hi chu min hril ve fo ba ka an veng ho in an soi po ka lo hre ve zau to thin ani ti chuan ka thian pa ria pui tur chuan an ina chuan ka riak lut ve ta a anu le pa ten ka ria pui don tian hria anom lo chunga kan ei tur sa le thil dang an lo leilok sa trau maya an fri cha khat thaten ton boka kan thla po amuang dun khop mai hemi zan hin thomeng ma hriat kan nei talo ka thian pa te in hi in thapa ngai tak chhong khat ni in a hnuai lam concrete a chhong chung asam tai bania a hnuai lama hian an chauka dining room le sitting room vel oma a chhong chunga hian an bedroom vel om thunga in chung le in hnuai in kalpo na hi in chunga le pon lama a om bok a zan ni na le zan thumna po chuan eng thom ma kan theta chuang lawa a zan thumna tu ka chuan keila pek chuan in Hrâng hian min hlawani hi are dai mai lom ka ti fiam thua ma se ka soi sual chiang kher mai le a zan lina chuan zan dang ain kan mu ma hreta zan da som pakhat vela hian kan mua ka thian pa chuan lo hni vela ina kei po voi khat pa kalem bik lo boka ka thian pa ru ma hian khum pahni aw ma wangin khum san ve a chuan kan mua mu chunga in be pharengin kan mua ni mu chung chuan light off chungin rei fe chu eng mu soin kan ti dun mai maya ka thian pa chu re ta deuh wanga aw mu hil ta nia ka ringa heti lai hin gala mu hil lo chiang kuang khop mai chutia ka men reng lai chuan kabula hian midang om ve tla thian ka hreta a ka hriat dan tak phei chuan ka mut na bula chuan aron kala ti chuan ka thian pa mut na lama chuan awa phei le a chumi hnuah chuan ka mut na lama bok chuan ron phei le in ka khum bula chuan ding chungin min ron en reng ni hian ka hretlat mai peka ka thawa min mana ka khor ti da der maya ka thian pa room hi pona street light engin a chun chian em awangin light off po hian ain hmu thei deuh veka room chung po alang veka ma se tu ma ka khum bula chuan hmu tur anom bok si lo ka thian pa mut na lam chu ka va ena ani la chu lawin lukhup mi mai bok sia kom chu nuam lo kher mai chuta ka mut na bula tang chuan kalson ang hian ka hreta a
rei vak lo nuah chuan in hnuai lamah chuan kan chawina thleng vel silsa rem fel lawa kan dah chu a rita rum mai a ka thu chhlol mai a ka thian pa pawh chu lo lamu hil o zawng lo ni in ka thian pa chuan electric ti en pa chuan hi lo hre ve em a ron ti a keila chuan lau anga lan ka du lo awangin eng chu mo ka lo ti deuh hu a ka thian pa chuan hi hriat ve reng kha hi khum bula pawh lo kal reng kha a ti ta mai a heti lai tak hian in hnuai thleng vel bawk chu ri le ta rok mai a cooker in hong ri ang deuh te chuan a ri a ka thian pa chuan chathinga ei le dawn ani chu ai zo tv a on le mayang zai en zia ati tamaya a soi ang chia chuan a hnuah chuan an tv sitting room an da chu a maina ron in on ta phut maya channel in thla kwal vel ani ti po hriat theia chuta zaya chuan a top ta chat mai zuk off ngei chu ngai sia kanin zui thadun ta a tv a chuan zai hello in chua volume la chu a ring hrep le ngal ka thian pa chuan an off vela chaukalama chuan kan va pheya ma se eng ma nu ma chu lo om chuang lawa kan thleng vel da po chu ngai in alo la oma cooker po lo lein hong chuang hek lo ka thian pa min hril dan chuan an in nei tu ma sa te fapa in ok lum ta hi tlangwal dam doi lam te po tu ve thin zan rei deuh thleng menga zan re chathing ei zia chi chung te mut hnuai rei deuh thleng tv an hra tak ani in an soi atia hetianga tv aloin on hian ka thian pa chuan a off a tong trai na te lo nei thin ani ome keini pahnih vela chu tong trai na han hmang chi kan ni der box si lo room la ba chuan kan chawa mut kan han tum ren rona ma se muta chuak lo dun ngang ani ang ka thian pa ju stock sa la nei chu jing lam dar thum vel thleng rok kan in dun ta a jing lama chuan tlem chu kan mu ve a thomero kan hra zui ta lo anuam chu ka ti chia lo na a ka thian hi ama chau han ria tir ka hre ve deuh si a chung te ron ho thleng chu ka ria pui ta thowa thom po hi ka ria chung hian kan hra zui le ta chuang lo ani a soi dan chuan thom hi zan tin an hrengai chuang lova thla khata voi ni vel te an hra thin ati ka thian pa chuan a soi danin amulai te hi a blanket sin lai te hi a phi thak sak le lop fo mai ani ome tin ka thian pa room hi he in nei tu ma sa te fapa in ok lum ta room hlui ani boka tun hnuah po hian thom eng emaw chu an la hre zeuh zowa ma se an chung ko hi chuan hlo ena pon en to lem lo ani ome in hranga ziak tu ld ral te siak eng sang khat zakua somriat chhovela thil thleng kha ania kapatea kapa naw thil ton ania ama hi nupui nei lo kum somli ral kai to ania ama soidan ka han soi chhonga nge khopa khata hian in lu tur ka zonga alo wang phian maya mi ka zot zela a hriate po chuan a om chun chui lu du kher lawang min ti zela ka beidon to awang chuan in ruak ani phot chuan ka lu duang ka tia min ko mu ta a kain vom lut ve ta a anua mi min hrile dan chuan chu in ruak chu putar pakhat hian a lu thina a lu lai chuan chuina chuan a thita a thi hnu chuan lu lovin om renga kong bul mai ani awangin kong kal te chuan in chung lama thom mak tak an hriat thu te chuan soi thina mihring thom le tong ri ni om tak te po an hre thina zan ria te hian chu in chung chu lung thil te hian a vom ri le tur fo thina ni ome chutia ka han lu lut ta chu eng ma ngai that lo na po ka nei lo a zan lo ni a khum ruwa ka chuan mut na ka han siama kamuta a ka mut na zon thlang lama chuan alu ma satu putar mut pu chin te fel than hian chuat lai a chuan a om boka zana rei tol tola ka mut chu chuak thei tlat lo maya chuat chu dap chuat ania nakin dawa chuan chuat ra rik thep niom takhi ka hria thausilen kewin ka handak chuaka engma ka hmulawa putar puan thu ha ka zuk ena mak ka tilutuk zoi muang hian alo in phel truala a in phel zo chule chu puan thu atang chuan mi hring ruang am ang var vek si hi alo tho chuak tamaya ka hmul thi a ding ngal sung maya thausilen chunga ka lu ka da lut vata kain lukhup ngala eng tin nge ka tiang o tin ka ngai tua
thom chu re ta a ka ri zai chu ka han hong de a chu ka thil mu chuan thosilen chana kamulai chu min ron bia ni chu ti ngai na shalawin kalo en ve reng ringota anu dewa chuan ain hera lianga chuan a uai chhauta nal maya liang mor to pa chuan pon lama chuak ta ni berin ka hria atu ka chuan kain la chuak le ngal chiang khop mai ti in min hril ka thlen na in sang chu ziak tu nun puya VSM vak zau tangang chuan ton le hriat nga ol khop mai pian thar hnuah mun sang sanga kalin mitam tak kan lo hron ve boka ma se nuam ka ti pian thar ma black ship ni laya ina tang hno chuah ni mi si lawa kan chuah ringot ai chuan lalpa wanga in han chuah san chu adan dang khop mai tuna ka thuron zia tur he rong kan bol na hmuna thil thleng ani rong bol ma ni la anuam bik chi alo kum sang ni le pasari ni ta in ka hria mun pakhata rong kan bol na hmuna hian thlen in te min han siama pahnih te in kan thlenga biakina kem lai chung kan riak khom thina follow up ani ero chuan kan riak lem lo rong kan bol na khuwa chuan soi neu tam le maya zan laya mitam tak tlan ri sup te tin no pang ho tual chai ri ang tak te hriatan lo ga hle thin kan rong bol pui pakhat thlen ina chuan ti hian an lo hrila nun puya thlen in khu tu ma thlen du lo na ni khu ti in a chan chu ka thlen in fapa chu sual ve tak khotlang point a thi in point ti lo zian lan tir an ti apa a u le nau te po an tra lo chuak vak lo ani ome in ok loma thi ania ko har in riak te po a lo ti thai khum thina a mela siam chia a ril te phora an in bula hian thingkung a oma chuta chuan in ok loma ni khotlang ati buai thin khop mai chu thlasang chuan an ti chumi hmuna chuan rong bol tu pakhathi a lo thleng ve to a lo ti thaya a lo in siam chiat khum boka a hlau lu tuka a ho ringote an ti bok chumi ina chuan ka thleng ani chu ka thian paina hriat hnu chuan an hlau khopa a khuma kalamu zui zai khom kan banga kain buala ka thlen pui pa la biak ina ariak dai si ka thlen in te chuan muvek to kain bual lai tak chuan karen ron thim thut maya leitar kala a bati ka chia bati na en phak tok ventilation a hian engemaw phe zuai var zuai hi ka hmuta se kain bual luya ka zo chuan ve tareng mai ka chuaka kain thlaka muturing ka khum ka siama ka muta a ka mutnu rei vak lawa chuan ka khum cha ron hing dera ka thawa khum hnuai kan bi chu ui takani karen ombok si lo khum hnuai ka bia ka hoilet le tur che hi ka mutna pindana chuan midang an om ve ti chiang takin ka hreta ani se hmu ka nei chuang lawa kamal lo ti ka hria ka thlen in te chu ka kai tho chuan an hrathiam vek don si ti hian ru ka siam ta a ka kai tho lo mayang keima in ka tuar mayang ti in chuta ka room chu aron hing le der tran to a ka bun na khum po chu po son ang mai na her thuaya chuta pona baral chu motor sutang hian ari thuai mai bok ka thlen in te chuan har ka ring deuh to zuk har mi lawa kain se ruwa pona chuan ka wa chuaka barrel chu lo him pial si ka thian te ka pun mai don emoni chu o ka ti dawa nep thak ka ti boxi chuta in le avel chu kan en kuala engma ka hmusi lo in chunga chuan ka lut ta a kong khar ka khar rual che hian patling na tilutuk auri ka hreta ni chu ka ding reng ringot a hnuah chuan a re ve le maya ka mu le ta a ka mu chia ti chuan mul thur kut lian zet hian ka kea chiang tak mai hian a ron khoi mai chu ka thlok dai ni hian ka hria si hal uri nen ui bok nen khum hing reng bok nen thom la tam bok si ma se ka thawa ka tong traya a re mak fia ka tum hrim boka ka tong trai lok lowa ma se melang hmu tia soitur ero ka hra chuang lo mak ve tak zong ani atuwa ka thlen in nu in imu theiam ni zan te min tia o ni zan chu zan dang zong ain kamutui ka tia ma se kamu hilmia alo thung in sang
ziak tu du zuala Ivan in omsek kapuan sin lai ron pole chuan katlo hrep tong che class 8 kan zir lai ania kapa na thona wangin khosang sanga kanom kwal thina tuna in sang ka ron post tur po hi kapa na thona khuwa ka tonani hemi khuwa hian kum thum lai chu kanom to a kan chung kwa po hian kan in ti khuwa to viawani office thanga quarter hi som vela oma athang berding in pakhati lo chu lu alai vekani athang ber in ding chu quarter po sakthar berle alien berania amai ro chu abul vela leikhi om nual wangin tu ma luangam lovin ading ve tamai mayani kapa mundanga an post ma de hian tu ma lu lowading reng mai chu pasen ta chung kwa chuan quarter dang lu tur om tak lawa chuan lu tumin bungru ta chuan in thiar tatlak tlo maya karwal pui pasena fapa upa bernen hian kanin kom ngai hlea an bung ra thiar lu vela po ka pui ve lop lop ani pasena hi driver ania pafel le zaidam tak mai ani an bung ra tam zo kan thiar lu hnu chuan chu quarter a chuan zana riak lut omangai ta a an bung bel vel tele bung ruwa engemo abo lo thon thil thuwa rol thar panga mani to ka intipa thio panga lai mai chu riak lut turin kanin buat saita a kan rialu zan hian ruwa ta cher renga karen om lo vei bok nen bati le lal chin hnuaya kan thian za ho chuan ka dengin kan ri hluta zan da riat vel bora chuan ruwa mai po ni lo thlina tak chuan tanaron kho vele tana chaukalam tukver chuan hlapri ta thoi mai bok nen rei po kanin ka thei talawani lualum lova kum khaddon om to in ani boka tukver da thalang po in vuakim lo om nual nge ani zanin chu hei tre ka tlana sa ri dur reng maya hangai tha ka seom deuh pon in lo hrethiam mai don nia room chuata chuan kan mutbu chu phain kan mutlar dul maya enge mosia kan rik dar lai chuan kolaron pheng zuara chumi rual deuh tho chuan chauka tukver bok chuna zat hiana ron hlap le ta chaukalam hnai beramu kani boka laltrin khain chaukalama chuan ka chuak pheya tukver in varibur bur chu vokal that katuma ma se maktak main chauka tukver pathum chu alawin lok thavek mai sia ka hril hai hle mai tukver dang chaka ka kol lai chuan kolaron phele zora chu khol phe chuan pon lam chuai an thui fu maya hril hai takin ka thian ta mutna lama chuan ka let le ta a zana rei tultula ruale thli te po chuan thoman chuaring tultul mai thun lama bungru kan thiar ha bok nen mut chhuat na chuan miron tham era ka thian te ka lo muthil san dai mai hi lo ni a zandar khatvel bor a hian ka thian te chuan miron soi har lol maya an mela chuan engemaw hlo nei mel hi an puvek nge a min kai tho chan ka zota kabulamu dika chuan khur lat chung le meng phok sha chung chuan tu ma kan mu hil thei leinem nang ma chi mu hilang chauka tang son ke pen thom kan sia kan mutna lam ron pan tum ni om takin aron riphei rok thina ma se eng ma chu kan mulo kan kai tho ma che khan bena puan sin lai ron in phi leng lapa kan mu hil thei lo reng ho mai kan lo rota atita a engma dang sei set lovin jing lamdar ni vela chuan chu quarter chu kan chhuwa san ta ani anhuwa ka hriat le zel danin he quarter an sakna hmun hi tun hmalamaram huai liam kon ni in an soi ka in lo sang ziak tu leram sang mar kumthum chial liam ve to ang khopa khat school ka tho lai nia he chanchin ka soi tur hi a thui don ma ka thiamang to pin ka kai toy mayange veng top lama in te ve tak chu ka lu ve a tlai school bana no pang tuition ka pele ngal thina heti tlai school bana pianga tuition pek zom zat mai chu kaning ve ta dewa no pang chung te hna zan lama tuition lak mai ka du thu ka hril chuan an rem ti lo hlom khop maya a chan ka zo point min chang du der lo hlom pei lo chung chuan tuition chu ka pe thun zom ta zela zan lama chuan ma ni chau kani boka ka phone hlangai thla in kamu hil ma thin le a ka zon chuakin min ti har hian dar som vel le kan thin chuin ka lu chung po thla khat alo thleng ve der to a zan khat ka cho ei kham ka tu thleng se kamu chu ka in lu chuan soi ta vak mai
lir hing ani don hi ti chungin tlan chuak in ring sa renga ma se rei in soi lovina re ve maya anu min chom thum vela in hnuai lama trap thomang tak ka hrazui ta a tunge niang ti chung chuan ka torchlight nen in hnuai lam chu ka pan thla a engma ka hmulo ka in luah thlang chu ram hnuai ani to maya torchlight ka en kol hnu po in engma ka hmulo ngai thawak lo chuan ka chho le ta a thom ka hriat le tak lo a chuan kamu tanga la kamu hil le ma viaw aniang ka thom hriatin min kai har po chuan dar som pahnih ala ri lo deuh kom thlang lama chuan phun ri sur sur ni awm tak hi ka hria tuk vera dakin kom thlang ram hnuai chu torchlight in ka zuk chhuna patling pakhat lian zet karin dan mai chuan fit kuatling hial ka ring mit sen rem ru mai le thin rim hmel em mai chu ka hmuta a in atang chuan ka tlan chuak nga la za po don zo lovin kan pu te na ka riak ve ta top mai ni an hnuwa ka in luah hnai tu bera om pu thua ma chuan kha in ka pathloi in ania ama le ama an in thlang thei hai in ok luma ni ome ka in luah ka son chiang khop mai in sang chiak tu ruat dik a chong thu ka thian pa pakhat ama hi vai ania an in mana an luah thin tuna chuan in danga anom to bathroom mi pakhathin ok lum to ani ome chu ina chuan an chung koin an om ve a an ma ni hi hindu an nia pui thuna a thlak pui la thu tak thei deuh chung ko an ni chumi in an luah hnu rei ve fe a chuan zan kha chuan in chunga thil rinok nok an soidan chuan chain in chunga hnu rik ang main zan ni zan thum vel a ron ri thina ti chuan bathroom mana mi pakhatin o hlumna chuan thoma nei chhun zom thina a hnuwa a re ve mai thina ni ome a changin an kongka te hi a kik tuam me lovin an on kik le dot thina ni an ma ni po hian an hlau deuh ni mai thei in luah tur dang an zonga tuna chuan kan in hlui ve tho chhak chia hian in an luah me ka ni silong in sanga chiak tu big daddy mama te a kanu hi adam lai khan sarkar na thoka ni ve a deputy secretary in a pension ma chuan official duty azin hi angai ngun ve khop mai heng azinna hian phai lama hian ka zui ve thina silong le gauhati phei chu kan kal ngun khop maya voi khat chu gauhati kan kal hoin silonga kan chung te deuh ina hian zan ni khat lek riak turin kan cham ho a kan nu fa le department driver nen pathum la in kan thlen chila kan thlen tumna te chuan mi khwal pahnih hian lo nei sa boxi a an in a lian vak boxi lova Mizoram house in son mai kan tum dewa ma se room lo full vek maya kanu la chuan midang han ban kol vel kha du boxi lova kan thlenina bok chuan kan kir le ta a an fapa nen hian kan in ruala kan in kom ngai viau thina ti chuan a rem dan in kan riak mai don nia kan tia an nu ber chuan an in thlang deuh loka kha sin pakhat chu sang an tia wangin aizol lama pahau sa pakhatin an bung ruwa zong nen sak thata tan tlom dewa lei thu le an ma nin an lo en kol sak thu te a sei chuaka ti chuan ro kan rela chuina chuan mi pahau zong kan riakanga ani mai lom kan tia kanin rota kan phur ta viau maya kan driver chuan ri huaina leang a ron ti fiam thu deuh zau maya an fapa nen chuan kan lo a men khop mai ri huaina chu a sen chi ni le a me atan bong thin ke ji ni kan zuk leile te a zan ri ai kham chuan kan pathum chuan mut pu vel ne kan thok thlata a in lu lai an lei top ani boka bung ro engkim aoma store form lova khon var tui store fang chi hi kan keng thaboka khumpo pani lian tha fe hi lo om sa boka ka thian pa soidan chuan an chung ko pa ber hi zu he deuh mai hi ania fa pani an neya zu se in a thia a thia tang chuan tho man se ta thin hi alo nia thori hroi ri te tin bung ruwa ji an tho lo dar nuai te le mihring thla bangalang vei te an hria in an mutafo maya an hlawa an in chuan hral te top mai lo nia a lei tu pa chuan sak thata tan tia tlom tokin a leya kan thlen in te chu abula mizo chung kom hnai an nia alo en kol tir alo nia ni tin hian an fapa chuan a justify thina
tho mi hre ve em ka ti le hrela a ti sam e ta I lau em ka ti le lau lo a ti mai sia eng ma soi thadu lova ria na vel chu kan siam fel phota kan bong thin ken chu kan kanga kan ria hoi na po chu kan thitran ta nga la no khat vel kan domang tia chuan le thori deuh shrok shrok ang hi kan hreta a kanin en ngal thap maya a re ve le maya kan no chu kan tlaka kan driver chuan kan sathin kan chu awat choka atem thei to hi aron ti lung lunga ron phei pa chuan tlem tem tura ron suak pheya no ni na kan han thile chi chu ari ta hrui hrui maya chu mi rual chun do ka na le no kan da chu a che der mai boka ka thian pa chu ka wa mela ani la chu lo nui deuh thu mai boka no ni na chu kan han tla ka a je deuh huain ka hria kan ti pa zel boka chu ta chau ka lam chu ari ta rum mai kan pathum chuan kan ding rual suau maya kan va en nga la ma se eng ma han tla dar reng om lova kan thil kan po chu ai thei to boka a bel chopin kan choi phei nga la ano thum na chu kan han thile a chu ta kan ma zon banga chuan phe voi hi ka muta a midang hoilo na lamania an mu ve lo aniang engma an soi si lova kan ti a kal tran ta viau maya thom kan hriat lampo chu kan ngai sak lutuk talova ka thian pa hra chiang tu ber la chuan lo om lo ati mai bok sia kan sathin kan ei pa chuan kan in zela khat le chan ve vel kan in ta tia chuan bedroom lampanga chuan ari le tabur maya kan driver chu tho hluaya nin om mai e in ve cha gem ni ati talung lung maya ka thian pa la chuan kha si tong le vai tong ba ka thiam lo sap tong tlem nen amol lutuk nui vur chung hian alo tia kan driver la pek chuan alu kai ve deuh to nen sap tong le vai tong chuan an be ve ngia la aron chang lem hlei lova ka thian pa chuan kan le sakang che atia kha si tong chuan an le saka chu ve le chuan bange moni chu ari ta thuai maya kan nei tam vak to si lova kan sakan nen chuan kan han in le te a dik tak chuan a roi phur tok vel hi kan ni theu to a ka zun la chu chuak phiana toilet la chauka lama ani dai sia mania vazun top chu anuam ka ti vak lova midang han som la chu ka hre ve deuh bok sia kain sum tang maya chu ta chauka lam bok chu rile ta rum maya kan va en nak chuan bur ruak engemaw chu chhuata lo dar nuai maya kan han chhar kho mola chu ti lai tak chuan kan thut na chuan chhuata no tlake chuai ri kan hria kan va en nga la ma se mak deuh main eng ma lo tlake mi alo kan driver pek chuan min kuit khal rewang kuit watang atia kan in bang zong chu athinga la kan sathin kan tenen chuan kan eizowa zungila mutna sia bang kati ta top maya kan chet na vel chu kan ti felte te a zung tur chuan kan in zui phei ta dama kong te kan khar fela mutna chu kan siama khum pakhata ka thian pa nen kan moduna pakhata driver chu muthunga kan mu fel deuh chau tia chuang kan driver blanket sin chuan phi hlim ta dor maya ain hlim lai hi ka thian pa nen hin kan mu chiang dun khop mai hemi zan hian kan mu nget boka thom danga omlo po hrelovin atu khowar chu kan thleng ve ta mai ani anno ka thian pa hian in chung vel ti fai pa pon abiak fo thua soi ma se mi hring tong ang takhi chuan a chang lem lowa a han biak hi chuan bange mo hi aron re thuai thin ni na soi ka ngai tu tamai maya khami jang khan rui lovin uluk takin lo biak po tumila chu kan beteu thein ka ring tin he thlasang hi engemaw chung ta cha du nei ang chi lam a in a thi to tin hrelowa chuina chuan adam laia khosak angala cheng zui tareng ang chi hi a ang ka tia a in hian thiata tuna chuan in thadeu alei tu pa hian a sato a an sak that nu po hian thom chen la khazeu zon tia a rei to a kwa ni kum kha ni a kan la no pang ve khop maya tun hnuwa ka ton ni se chu enge ni che ti kha fin fia ka tum ngein ka ring